ngai thatu te chibai le ve kule man lai hian lalram pakhata hian lalnu hausa em mai reinai hi a uma chu lalrama chuan mi hausa the chu an mi ngai san ber te an ni awangin lalnu reinai po chu akal na lama pianga chuan mi te chuan an lo endu in an ngai sang thei hle ani chu lalrama vek chuan mi re thei em mai an jelai te chung kwa hi an om ve boka an jelai chuan mi re thei ni chu shi omati in anun dana chuan alung oi lo em a eng tiknia emo chuan lalfanu hausa tak lani thei a in be je tlat reng mai ani an jelai chuan anu le pa te ne na an ezon na ne chun an huana na tho te chu a she in a pe lo thei hle a chu tiang mi zia ani tlata wang chuan anu le pa te po chu an lungai thei hle a huana na tho a tul thu an han shil chang te chuan an jelai chuan a man lo thu zo yin ti buai lo tu rin a lo shil top zelani chu mai chu ani lawa lalfanu hausa tak ni tum chuan an jelai chu eng lai pui in ain bua chai reng mai thina an chung ko re theina wang te chuan alung oi lo em awangin anu le pa laka chuan a phun chiar em a chu ba ka an mani ang boka re thei ano pan lai thian te po chu angai ne pin an mani chu kompo a kom ve du to reng lawani chu mai po chu alani lawa ano pan te ta changa kom thin tlangwal fel tak mai ama mangai em tu po chu an jelai chuan are thei ve thaw wang chuan a musitin angai nep em a chu wangin chu tlangwal po chu riluna takin asiam reng thin ani an jelai chu aswang tu anarama chuan chengin engtik nia emo lalfanu hausa tak mai ni tum chuan a in bua chai reng maya chu aswang tu ana chu ataka chantir ngei po atum ru hle ani an jelai te chung kwa chuan an je thei em awang chuan leiba tam tak an neya chu an leiba tam tak chu rulna tur poisa an nei si lawa chu wang chuan du thlan tur dang an nei miau lo awangin an jelai chu mi pakhat ne na an leiba aya chuan an pek mai alo ngai don ta a chu thu chu an jela in alo sha ve chuan aril ru na in a thin rim ta em a anin tang chuan khulaya atlan chuaka kalkonga atlan lai te chuan lungche em in a chap zoya chu a chap thom chu lalnu reina in a sakor tula lira a chuan na chuan lo ria in abula chu afapa petera hne na chuan chu em thom nge ni wangai vente ti in a han shila petera chu sakor tula lira tang chuan chukin an jelai chu anu hne na chuan arun shuaya lalnu reina chuan an jelai chu alangai ven em a an jelai chuan lalnu reina hne na chuan a chan chin zong chu lungche em mai hian a soita a an chung kwa an ri thei zia te adu mia lo mi pa chu leiba an nga awanga pasalata na nei tir an dum thu te ma se ama chuan chu pa chu pasala nei atum lo zia thu te asoya lalfanu hausa tak mai ni ve a chak zia te chu lungche em mai hian a soitel boka lalnu chuan enga tinge ilunga em mai ni inmela tha in ilano pang boka chu wang chuan ithil du anga piang te chu iti thei ve kang chu alo ti a an jelai chuan poisa te lo te chuan eng ma ti thei hlei nem alo ti vata chutia an jela in a han soi ve le chuan lalnu reinai chuan an jelai chu taksa in thleng puya asom tamaya chuan an jelai chu a thongin a hlau thong ta em a lalfanu ni le mi hausa ber ni chu aswang tuan ber lo ni to thin ma sela lalnu reinai ne na taksa hanin thleng em chu angai ngam thei bik lovani ma se lalnu reina in anun in thlak thleng na satur zia te
nuam sa taka anu na man thei tur thu te a han soi pui ta ka chuan an chelai ril ru po chu adang lam vele ta dewa a chan chu je thei tak anun man reng chu anin to em awang le adu mia lo pasalata na nei chu a she em wang ani ti chuan an chelai le lal nu re nai chuan inrem siam na chiamin an taksa chu anin thlak thleng ta a an chelai chuan lal nu re nai taksa chu lo pu in lal ina anun chu a mang chho chan ta a atira chuan lal ina han chena nuam sa tak anun man vel chu nuam ati in a hlimpui hle a ma che engemaw chang chuan a taksa chu chaklo deuh riau hian a hre thin ani chuti lai chuan lal nu re nai po chuan a taksa thar chu a lo hlimpui ve hle boka englai mai po chuan a hlimin a phur sur reng maya chu an chelai nu le pa te chuan makan ti in an fanumi zia in thlang na sata em mai chu angai na an shelo hle ani lal nu re nai chuan an chelai ang lo tak mai in na tho te chu nuam ati em a an huana te chuan na thokin na ha thlak tak mai te po chu phur em mai hian a thok tor zel maya chu an chelai nu le pa chuan mak te ru deuh viau ma sela an fanu chuan ami zia aron thlak ve don ta anga in an hlim ril ru hle ani ma se an chelai ang lo tak mai in lal nu re nai chuan thil zir vel chu a peilo em mai thunga khulaya te lengkwal velin thian te a kom kwala chu atak sa thar chu nuam ati awang chuan englai mai po chuan a phurin a har em reng mai boka mi thei kunga te chuan lonin an phalna po lama salovin thei ra te chu alo le top mai thin bok ani taksa hrisel thatak mai le lano pang tak mai ane awang chuan lal nu re nai chuan nuam ati in englai mai po chuan a phur sur reng maya an chela in ati dungai reng lo thil te chu ti in a phusa chiam reng mai ani chu an chelai nu le pa chuan mak an ti zwal tela thil zia chu an hre thiam lovin chu ti tak maya an fanumi zia in thlak na sata em mai chu mak an ti top thei lovani an chelai ang lo tak mai in an chelai nu le pa ten eitur an siam ang te po chu phur tak le tui ti hmel em mai hian alo ngal mial zel maya avan tui te lul em hetiang em a eitur tui hi ka elo na chin pu ka she to lo ve ti ten a han soya chu an chelai nu le pa chuan makan ti in angai na an shelo dun tel mai ani an je thei na wanga an chelai nu le pa te an lungai zia a han hria chuan re nai chuan je thei mai la kan hlim thawani lom ni chu wangin enge hausa ka tul kher na tuna chuan lungai du to chu na sa takin ka thokanga kan leiba zung te chu keman ka rul vek mai do na lom engma lungai na turom to love ti ten an chelai nu le pa hne na chuan a han soya an chelai taksa lano pang tak le hrisel thatak ne na hun han man vel chu nuam ati awang chuan hausak na ai po in a thlang jok daya an chela in chu ani na chu ninga an ni na in thlenga du mai te chu makati in alom zwal tel mai ani ma se chutia hlim le nuam ti em a lo lai chuan ni kha chu an chelai chu ani na chuan ron lang hlol maya lal nu re na i a taksa nei tu mek ne na chuan khongai in ka taksa kha min pele le ro keima taksa le kanun kha nei le ka du ni ti in chawhmel tak mai hian aron soya thil zia chu hetiang hi alo ni a lal nu re nai chuan nan na kir khan tak mai hi aveya doctor thiam tak ten an thei tu pin engkol ma chela tu man anat na chu an ti dam thei lawa
chu wangin lalnu reinai chuan rang kachak le zum le pai tam tak apek tur thu tiamin nula thalai zok te chu an taksa in thleng puya asom kwal ta a ma che tu man asom na chu an lo du lova an lo nar zel mai ani an zelai chau chu abum thei om chun ni in an zelai chuan na sataka adam lo ma chuan bumani ti reng reng ala in shelawa adam lo wak nuwa chau chuan thil om zia a she thiam ve ta chawani an zela in ataksa nei len le adu thu a han soi ve le chuan lalnu reinai papa petera chuan anu ne na inrem siam na an siam vek to thu lo su hin ataksa a thleng let le thei to lo tur thu a lo shila an zelai chuan ma che ka taksa le kanun kha nei let le ka du ni a lo ti a petera chuan je thei na I hovia vanilom ni I hun man top lama hian hausa takin inun kan man tir chi a lom viau turin ni zo ka sin ti a so hin an zelai chu akal san ta daya chu wangin an zelai chuan achak na zong zong som kho min khuma chang chuan a han tho chuaka ataksa nei le le dan tur ngai thwa turin anin lampan chuan chau tak chungin akal ta ni lalnu reinai chuan an zelai hne na chuan nilo engti kong mai in kan taksa in thleng le hi ka du to lawani inrem na kan siam vek to lum chu wang chuan edu hun huna in thleng le the ani to reng reng hlei nem ti in alo tang ve thlata an pani chuan anin choi rem hlei thei talawa na se takin anin hau ta chiama in chunga tang chuan pona kal chuakin na se takin anin hau ta chiam maya an thoma chuan an zelai nu le pa te le khomi pui te po chu an lo kal khoma makti le angai na shelo tak mai hian an lo thlir thapa lalnu reina I taksapu an zelai in a taksa nei len le adu thu an soite chuan an shithiam lo tlang hle ani chutia an lo buai em lai chuan lalnu reinai papa petera le sipai te chuan chulai mun chu an ron thleng ve ta a petera chuan an zelai chu adara wakwa pa hian kanu lal in lama kan let le hun to nia enkol na idon wat angai ani ti in a han soya an zelai chuan nilo lal in a let le ka du to lawani tia chap zoi zoi chungin anu le pa te pula chuan atlan pheya anu le pa te chu akwa ta vong maya anu le pa te chuan makan lo ti in angai na an shelo hle a an zelai chuan du lovin changna sa hle ma chela petera chuan an zelai chu waka yin lal in lama le pui le chu atum ta a an zelai chuan chap zoi zoi chungin lalnu reinai hne na chuan nang hian kanun na le ka chung kwa min juk sakani engtin nge nangma fapa nge hi ikal san thei zo ti in asoya an zelai tu zoi chuan lalnu reinai ru chu a khoi ta hle a ahun kal tu le hun alo man chin dan te chu angai tuana chuan an ron lang ta wara lalnu hausa tak ni tuma a thei to pa chuan lama chuan ani po chuan a chung kwa le ama fapa nge mai chu alo hlam che em chin hi alo ni a na sataka adam lo nuwa chau chuan a chung kwa alo ngai tha thin le a fapatana a hun tam jok alo in siam ngai lo chu a in chirin poi atitan ta hle ani ni kha chu an zelai te na chuan mi pakhat hi aron kala kongka chu na sataka ron kik don tot pa hian tuna kongka hi lo hung ngal ro u kanu pui tu ron shwai tu ring kalau kalani ti in aron au chiama lalnu reinai le an zelai nu le pa chu pona chuan an han kal chuaka lalnu reinai chuan thil om zia alo hriat vek to wangin chu pa chu lo ti hlawa chulai hmana tang chuan no kir le thei mai alo in ringa ma si an zelai pa in ka fanu hi engti kom ma in ila karem ti don lawani tia han soi ve le chuan
chu pa chuan chem hriam tak mai hi a rawn phurh tamaya mahse lalnu reinai chuan lo hlau du bik lovin huai sen takin a lo hmachhawnna chulai hmun a awm ve mi thenkhat te chu lal ina kal tura nge nin chu pa chu a hek tir ta a reilo te a chuan sipai te lo thlengin chu pa chu an rawn man ta ni chu pa chuan thinrim em mai hian kaleiba kha min peret nge tur ani engtin nge lan hne na te min hek ngam zawk ti in a au tuara mipui te chuan lalnu reinai chu anjelaya ngain a huai sen na le a finna wang chuan nasa takin an chawi mawi a chuta chuan lalnu reinai chu a inthiam lo ril ru hle a mipui te hian an chawi mawi chu anjelai ni a ke hi a phena ko mani ti an shilo reng ani anjelai taksa chaupo ni lovin a chung kwa le ani na kalak sakani ti in angai tu a anjelai chunga thil ti wang chuan a inthiam lo zual ta tela mahse kan pahnih in inremna kan siam du na lum keima thiam lo po ni bik hleinem ti te in ama chu a hanin hnem le vela ama ero chu a rilru chu anuam tak thei to chuang lawani lal fapa petera chuan mi hausa zual le chim tak mai anjela inupuya nei lui tum tu chu reilo te a alo chua le dai mai hi alo ni a chu pa chu anjelai te na chuan ron kal le in anu le pa chu rui rualin a phuar beta anjelai anga ngai lalnu reinai hne na chuan nang hian min man tir vel ani tiru ichunga hian phuba kalange donani ti asoin achem hriam tak mai chuan aron tin le ta wai maya mahse chuti lai tak chuan van nei thlang tak mai in lal fapa petera le sipai ten chulai hmun chu an ron thleng ve chi a hun taka petera chuan anu chu aron chan chuak man ta ni lalnu reinai chuan petera hne na chuan engwangin nge hetiang thil hi ti i tha em a han ti a petera chuan a that thu alo hrila a fapa in a hun taka ron chan chua wang chuan lalnu reinai chu alomin petera alo hlam chia thin em awang chuan a inthiam lo thar le ta hle mai ani anjelai taksa le ni na te anei saka wang po chuan lalnu reinai chu a inthiam lo zual tela petera rual chuan lal ina kal ve in anjela i chaw em a alo mo chu awa muta a petera chuan lalnu reinai hne na chuan in taksa in thleng hnu luk atang khan nasa takadam lovin ani telin a chaw zual tel mai ani engchen nge hun ala nei ka she phak tu love ti in a han soya lalnu reinai chuan tuna adin mun hi keima din mun tur zo kani he nula hi a hmela tha in alano pang hle a taksa le ani na kanei sak mai hi thil dik ni in ka she theilawani chuwang chuan a taksa le ka taksa hi in thleng let pui le ka du ani ati a lal fapa petera chuan mahse kanu i taksa hi inei let le ni chuan reilo te a ithimai dona chin alo ti a lalnu reinai chuan apoi hleinem ka fapa hun reilo te chung he nula taksa hi pu a hun hlim tak ka hmang po kha katan chuan atuk viau to ni he nula hian a taksa le ani na nei let le hi a phu viau wasin chuwang chuan keima ma ka sial wang mai in ka thi tir mai theilawani tuna chuan she na le tim na nei mi alovin a taksa le ka taksa hi ka thleng le to do na ni ti asoin anjelai taksa le a taksa chu a in thleng let pui le ta ni lal fapa petera chuan mahse kanu engtin nge kan ti ta kang hetiang din huna hi chuan idam chuak thei do nem ni ti in lungai takin alo zota lalnu reinai chuan apoi love min ngoi tua ma te che ka fapa tuna chuan ka hun nung lam ikianga ka man thei do na wang hian kalung o in she na kanei mi alawani chuwang chuan
thlamuang takin kakal thei do na lom alo ti a lal fapa petera chuan ma se kanu enga tinge khan ula hne na khan I taksa hi I thleng le kher ni ani khan ama du thu nge yin a taksa a thleng pui che ni lom ni alo ti le a lal nu re nai chuan an chilai chu ala no pangin angai tuana ala tlem ema chu wangin thil om zia ala she thiam lavatin ni ma se tu na chuan an chilai chuan khatiang nun ane wanga awan ne zia te hausak na om zia dik tak te chu a hun ton te tang khan azir chuak to nge in ka ringa ni ati a lal nu re na in a soi ange chuan an chilai chuan a thil ton te tang chuan thil tam tak azir chuaka an chung ko de theina wanga alo lung oi lo thien te anu le pa ril ru shi om taka siam thin te wang chuan a in chi rin tu na chuan anu le pa hlu chia te re thei ma se risel na thatak le nu le pa mangai tu ane wang te chuan wan nei in ti na chang a she ve to ni ole kan thon thungai thlak ta ka tang khan ke ni poi in zir tur poi mo tak mai kan nei ani kan chung ko din mun har cha a kan lo ri thei via wani poi in mani in khongai le lung oi lo na na man asot mi alawa kan thei to pa pathian tri in kan nei to ka lung oi sirila apoi mo ber mai chu pathian kan tri a kan bel thlat chuan eng din huna po dingila lung oi na le hlim na kan nei thei zel do na ni tu na chuan bible chang toi te karau chiar le lu kange Timothea thon khat bungruk chang ruka tanga chang riat pathian ngai sakna hi lung oi na tel zongin lok na na satak ani reng ani khobela hian engma kan lu pui si lawa engma kan chwa pui thei bok hek lo nima sela eitur le siltur nein chunga chuan kan lung o yang lalpan athu kan chiar te mal som ro che in wa in mutui mangtha le ve kule